ole voin chu zinga ka chuaka kong alo min na salut tuka hei ti hian ka thok chera hei ha thlak khop mai zing chua hi chu alo ha thlak ti hi kalo hrelowa a buai thlak thin hei engma ka keng si lawa hei lung nen ka chua ti hian puitu ka ngai hian tunlai chu ruah sawn na salu toka ti hian kong hello min zawa chem he ken reng hi a tha ti hian ka kut nen hen ka tia kai po tu hnuah chuan chem he ka keng to dawn pasal tha ini chuan chem he keng reng dawn nia kut nen he chuan a ha thlak khop mai ma se ka thian pa pakhat a ron thleng hlawa chem alo kenga pasal tha hei chem nen hian ti hian kan sama ol sam khop mai hei hi masa kha voi khat min na ania tunah hian a voi hnih na ania ti hian kan sam chera hei motor chu kal thei lawang motor chu a kal thei lo awang hei midang pawh an let le a tikhian ha thlak khop mai tu hnuah chuan kei pawh chem ka keng to dawn pasal tha kani ve to dawn ti hian kong chia kong min te alo awm chuan ti hian chem nen hian chuan ol sam khop mai tunah chuan hei a voi thumna alo min leh ole kal thei tawh e chutiza chu phot ro se aw